le ka video te min lo en saka min lo support zel turin ka som ma sa chewa min lo subscribe lo te po min lo subscribe tur chewin ka som non on chewani heng lai hi hay anuam khop mai a view po anuam so lai teng te so a hring to pa a hmu nuam khop mai ni te po hay sa tha a to nulama rasu rang ti chu lo om kho mai ni sat that hi chuan bu mun hi chu a moi dang dai bik thin ania lang hring dup zel mai a van bo ruak thiang te lo langa Baibing kan ve tan to do na hey so thing mun lama Baibing lo om ve nual mai a hey thalhom angareng to po hi lo om hay a bing po thatur tur khop mai kan ve zel do ni so lama ti so khu lama ti po khwang kan ve anga he lai hi kan en le ange ta hi Baibing lo om le a cha en uluk te hi ngai ve en uluk lo chan ve mai te hi om thina ve mai a ol khop mai a Baibing po hi en uluk ve via wanga he ta po hi lo om le a he a lian khop mai hei po mai ha lian a tha ve khop mai he ta po hi kan la liang kan la ze lang kina video to lama Baibing an laksa kan lo ti langang pung e he lai ti in leila he hello om ve zel mai he ta po hi lo om le a tiang a eng hi chu lak pon shal tak lo ania aya te chuan kan tel thawa ma se a shal ve theilawa aya ha ei tura hian kan tila ti hang ve thawa tha ve thawa he lam hi kan han en le nge hei ta po hi lo om le rin ain Baibing hi lian phian me a bing tha ni hi ring tharami hi chu lian du ang renga chulami po lian thaw ma se hei heng ho hi chu rin ai ni lo lian tha ang reng hlom khop mai a lom om he lampang hi kan en le nge ai ta po hi lo oma lo om wang mai lo ding lua mai so thing po hei a then chu an tam ve do na hei Baibing tiang kan lak sai kan ak zelanga tiang kan ve bel zelanga om ang te kan ve ngana kina lak ang te kan lo ti lang le do na ni Baibing hi chum min tha lo chuan shok te hi thak dua chu wang chan Baibing chum do chan min tha lampang a chum sham kan tum don nia
ta pawh hi lo lian tha ang reng khawp mai Baibing chhum hian tui sawa thlak thin tur ania tui sawa thla lo chuan tui dai thla chuan a zawr tha thei lowa ama kha a khawng tlat zela chuwang chuan tui sawa thlak ngei ngei tur ni Baibing chhum chuan kan enkual zelang ta pawh hi a eng chu kan la tawh vak lawang kan zawng zelang a helamah te ang kal lenga awm ang ang te kan la anga a hral theih ang ang te kan hral bawk anga eitur te kan dah bawk anga thlai vialak tur an lo awm ve tiar hi chuan an lo awm ve em em mai ni ve em em mai na hei sam tok te hi kan han lo nge bai thlak tur kan han lo nge fang makung potar lampang to ni heng lai mi chu hei bawkbawn te pawh la ral lova he lam hi en leh chhin phawtang lo awm ve mai zel lo awm ve leh mai zel he lam hi en lang he ta pawh hi lo awm e bai thlak tur hmarchapui kan mal kan lo leh anga tlem a zawng hei a lo tui hnai ang reng khawp mai a hmarchapui hi mahse a lian lian hi kan lo anga te hi chu a tla thak vak dawn lo a chuwang chuan lian lian hi kan lo phawt dawn ni a te hi chu kan la zuar riang tui hnai khawp mai hei sar sar mai na a lian lian hi kan lo anga pum sawm vel kan lo pum sawm bawr vel kan lo ang hei a te hi chu kan la zawh anga a then chu la par dawn chau a hei hmarchapui la awm tan dawn chau a helai mi hi kan han en hle nge hei phei chu a hring tak tha tawh khawp mai hmarchapui baiah kan thlak ang tui hnai hlawm khawp mai tui dawn lutuk changkha bai thlak tur kan lak bel leh pahnih khat vel changkha thlak hnem chu bai te hi kha ve fluah chuwang chuan pahnih khat chauh kan la
lian tha to khop mai changkha po lo om ve vuam lam tui hai thei khop mai thlai thar lam hi chu a ti hnai sor sor thin nia fang ma chu me tur pakhat kan lo le anga he ta hi lo om dul te fang ma hnip dik tak ani tiang hi mo poram maya apodum deuh reuh a hnip tuilu tuk ani tiang fang hma hi chhun hme chaw eina hmea pakhat hi lo te lang khi khi ta khi ai tui hnai deuh pawh lama se khi chu la te deuha kal leh hun a lua kan zawng ke tui hnai lutuk tui dawn lutuk fang hma hnip dik tak ani kan bei chhuan tur pawh hei kan la zo tawh a Baibing te kan thlak anga pahnih eitur le kan a tam deuh ngai lo pahnih tan chuan tawk veng vawng viau ani pahnih tan chuan tawk viau ang tui kan ti so bor bor a thlai rah kan thlak anga thlai rah hi kan thlak phut anga chuanin hmarchapui kan thlak leh dawn ani hmarchapuis tui viau ang Baibing kan thlak le anga Baibing tirim tui tu ah kan ti so bor bor ang so bor bor a hei mai an kan thlak tawh dawn ani ti so ve deuh phawt hi ngai a chan chu a thlai rah te kha lo hmin ve ngai a mai an te chu hmin har tawh lo a mai an hi a hmin har lo a chuwang chuan a so bor bor hunah chaw chu ei theih ani mai dawn ani mai dawn ani mai an bei tui dawn lutuk mai an bei tui lutuk tur ani ama kan chok bor bor anga kan chaw bor bor hnuah chuan chi leh a zino tlem chi leh zino in kan dek light ve leh zuk sang tichuanin a lo hmin ani mai ani dawn ana chi leh a zino te lo chuan engmah lo mai ani dawn sia engmah lo mai ani dawn siama
hay Baibing po tam tha vong khop mai vet nur mai a eng po ve nual ani hi donana hay a thalom khop mai rin ain chaphian mai hian mai ana ole khati zong kha ni le phot mai ro se ni le phot mai ro se Lok nakin akan la doon eh. bye bye vak u